Awle, ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. VC Local Council tling thar zawng zawng te ka lawmpui em em cheu a, tling zo ve ta lo ho pawh pawi ka tihpui cheuin ka tuarpui vek cheu a, engkimah Pathian kutah innghat ila, VC Local Council thar tur ten dik tak leh rinawm tak leh taima tak leh remhre taka Pathian leh khawtlang rawng an bawl theih nan Pathian hnenah thahnem ngai takin i tawngtai pui tlat reng thin ang u. Si Chawngthanzama. Pu Editor, ka lo pau ve zuai teh ang. Mnf leh Congress te hian mipui an beidawng an ti leh thin hi anmahni beidawn vang mai a ni zawk lo maw le? Kan sorkar ding lai leh Minister te an hek a, Pu Dua phei chu mla atangin an hek a, VC term a pawt tawi, MCC a bawhchhia te an ti a, mahse an beihna karah thiam a chang leh zel si a. An beidawng hian mipui hi min puh ziah tawh suh se, Congress an mang ang, mnf an beidawng ti mai se, an dawt sawina hmui pawh a kham zo zai tawh ange. Thanga. Chibai ule. Tun tum chu Zoram Politics YouTube in zpm spokesperson Pu K Laltluangkima thusawi hmunphiah chungchang a riakna thu kha inbih chiang teh ang. An campaign lai khan sorkarin hmunphiah kan lei ang an ti a, mahse a leitu tur midang, buyer an ruahman leh si a, chu buyer te chuan lo lei thei leh si lo ta se, Kut hnathawktute beisei a bo dawn a ni a, sorkar kan dim luai luai dawn a ni a ti a ni. Ka lo ngaihtuahna ah chuan a seltute hi an hmanhmawh deuh em ni aw ka ti a, chhim lamah an lei tan mek a, hmar lamah pawh lei turin hma an la chho mek ti na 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 a, lei thei lo tur ang maia lo puan hmanhmawh hi a dik bik em ni ka ti deuh, nghak ve deuh sela, an lei thei leh ta lo a ni tih an finfiah hun te lo nghak ve sela. Tin, sorkar thuchhuah te kha an lo hre pek lo emaw ni? Kut hnathawktute thawhrah hi a thlawn tawh lohna turin sorkarin a ngaihtuahpui ang a, a leitu tur a ngaihtuahpui ang a, sorkar chu facilitation ah tang dawn a, a leitu tur ten sorkar rate siam aia tlawma an lei a nih chuan sorkar rate a tlin lohna ang kha sorkarin a neitute hnenah a pe ang. Tin, chu bakah an hralh theih loh chuan sorkarin a leisak ang tih a nih kha. Engatin nge eptu lam te hian thil a nih tur ang a nih hma a an rin thu thu a thu an vawrh darh chiam mai thin le? Thlai chi thlak zawh ve leh a a rah hmuh tum ang maiin rilru kawi an pu nghal ringawt mai hi a mangan thlak tak zetin ka hria. Finfiah leh nghal thuai turah hian thu dik chanve vawrh darh an ching hi at khat chu a cheng a ni. Eptu lam te khan lo hria sela ka duh chu thil reng reng hi finfiah chat lo chu inbeihna hmanrua ah hmang duh suh u. Mipui ho te hi mi ah nileng kan ni tawh lo va, a dik leh dik loh kan hre leh thuai zel si a. In hmanraw hman a dik loh chuan in dinhmun a chhe telh telh zel tih hi in hre chang thin lo. Tin, tan pawh in hlawh lo phah ngei bawk ang. By L Ramhmangaiha. Pu Editor chibai le, Electric bill chungchang hi ka rawn sawi ve lawk teh ang. Meter box atangin kan chhit zat bill an rawn siam a, kan hman hnem chuan kan chawi hnem thin a, a dan tur pawh a ni. Mahse tunah in kilowatt lak aia tam in hman avangin in report tur an ti a, kan in report a, sang chuang fe min lo chawi tir leh si a, kan hman tamna kha Meter atangin an chhut tho bawk si a, bill pangai pawh a tam tih tawh nak a laiin. Tun hma Congress leh mnf hun laiin hetiang hi vawi khat mah kan la hre ngai lo va, tunah bill pangai chu meter atangin an siam tho bawk si a, hetianga mi rethei harsa tak tak min rawk hi keini neutral tan chuan hriatthiam har kan ti hle mai. Lalte pakhatna bung 12 chang 14 ah chuan Ka pan vuaknain a lo hring thin cheu a, kei erawh chuan khawmual kai kuangin ka hring dawn cheu a ni tih kha kan iang ta viau maiin ka hria. By Neutral Pa. HIV kaidarna hmunpui, David Sailo. Thlalak a mi hi a ni e kan ti lo, kan sawi dawn. Ruihhlo ti mi khawm. Tunlai hian Excise Department leh Central yma tangkawp chuan zan lamah khawlai dung fangin ruihhlo ti leh zuar an vai thin a, mi za chuang manin home lamah an thawn liam tawh niin an sawi nghe nghe. Zan tam han ti sela, heng an mi man leh khawm te hi khawiah nge ni zel ang tih hi ngaihtuah tham a ni. Hetianga kan khawm a, hma kan la a, dah khawm kan tum a nih chuan an thlenna tur chin ruahman fel hmasak a pawimawh khawp mai. TBCC, He centre hian mi sangkhat pawh a dawl zo mang lova, chuti chung chuan Central yma, Excise, JAC te atanga hetiang lam kaihhnawh inkhawm te hi he centre ah hian an thawn liam zel ni awm tak a nia. Course an tih ve te hi a mumal hlei theih loh ngawtin a rinawm. State dang nena inrina, Interstate, ram dang, International nena inrina sa ram, ruihhlo kawng kan ni a, kan thalai te heti tak mai hian an buai a, nitin deuh thaw ruihhlo man a awm a, an man loh hi a let engemaw zat fe a ni dawn tih hai rual a ni lo. Chutih laiin hetiang lam enkawlna mumal tak Kohhran leh sawrkarin a nei mang lo hi vei tham a tling tawh. Private siam home phuahchawp tak tlin leh tlin lo a din. An man apiang an vawm luhna home ah hian sawrkar leh Kohhran hming a ri pha lo. An tlan chhuak. Excise leh Central yma ten hna tha taka thawk a, ruihhlo timi an man mi zabawr vel an beng luhna TBCC ah chuan an vawm luh zat vel chiah mi 97 lai mai chu hmani khan TBCC atang hian an tlan chhuak. Mi sangkhat pawh dawl lo mimal home kan rin rawlah hian mi 97 an tlan chhuak chung pawhin mi 1140 chuang an la awm an la ti nia. An inkhawmna biakinah chuan mi 250 bawr vel chhuatah an riak an ti bawk. Hetiang hi tuna kan home chhuan vawr Kan vawm luh mawlh mawlhna ni mek dinhmun chu a ni. Kan ropui lo khawp mai. Eng ang joint operation pawh nei ila, zan tam mi eng emaw zat man ila, khawiah zel nge tih hi a ni pawimawh ta chu. HIV chu henga khumkhawm zingah hian ruihhlo ti mi pakhat mai ni lo sawi danah chuan ruihhlo nghei chuang lo hi a senior leh thuneitute lamah thleng hian an awm a, An hmuh chhunah hriau thianghlim loh an inṭawm luih luih a, a kai leh kai lo thliar hman a ni tawh lo. Mihring awm luih luih mai, mamawh inang tlang, duh thuhmun an han inhmuh chu kaidarhna lam tluang, hotspot tha mi a ni hawt e an ti. Hetiang chiah hian Central Jail pawh hi sawi a awm. Hetiang hmun mumal lo, enkawlna felfai lo, security duhthusam si lo, Rui duin an hmuh ve thei reng thona hmun hi pawn lam aiin HIV inkaichhawtna chance a sang hlein a rinawm. A awm tawhte sawi danah hian awihawm tak a ni. Ruihhlo do tur Excise leh Central yma an fakawm a, zankhaw tairek thlenga an duty peihna te hi sawihnawm chi a ni lo. Kan man tak te kan thehthangna zawk hi a ni buaipui ngai ta chu. Kan do ang, kan bei zel ang. Chutih laiin Recreation Centre lian leh changtlung tak te hi Excise Department vek emaw, Social Welfare lam emaw hian nei tawh tur kan ni. Kan vei a, kan vak a, kan man a, kan beng luhna hmun hi hmun him a ni mawlh si lo. Mi za dawn tlan chhuah mai mai theihna home hi engang HIV hotspot ni thei ang maw? Tlipna, Ruihhlo a bik takin number four hi a huat thla lah a, ngawrh taka do zel chi a ni. Chutih laiin ruihhloah hian home case-in local pe ṭeh rui leh inchiu ṭhin zawng zawng te thliar hrang lova home khata dah a, kan zik tir mur mur mai hi an hnaivai chhungkhatte tan pawh a him lova, kan ṭhalaite beidawnna thlentu chhiatna aṭanga chhiat leh zualna kawng a ni thei a, Sorkar leh Kohhran hian helam kawng hi mumal taka a hawi a va hun tawh em? By David Sailo. Nawhchi zawrh phal rai ni tawh mai se. Kristian ram Kohhran duhdana lalna sorkar meuh pawhin a thu hla a ngaih pawimawhna ramah hian lang thei lamah tal mawi taka lan duhna in kan khat tlat a, Mahse, lang lo lama kan nun erawh a ṭawp hle si. Chuvang tak chuan, kan nihna ang anga lan mai ngam a hun ta hle. Kan hmeichhia ten inthup mawi pawh tum tawh chuang lovin, ual au takin an taksa an zuar sup sup tawh a. Khawvela sumdawnna upa ber tia an sawi, nawhchi zawrhna hi kan ramah hian a rem dawn lo. Rem a hnekin inhnamhnawih an pung tial tial a nih zawk hi. HIV vei kan pung tulh tulh a, nutling pawisawiina reng reng nei lo, an pasalte hurherh vanga he natna vei sawi tur te hi an tam sawt hle. Pawisa lak luhna awlsam, hlawk leh nuam bawk si a nih avang leh kan nula tleirawl leh school kal mek te zingah an thlakhat sumdawn kham khawp lo, technology leh fashion vanga it ngah tak te hian mahni taksa zawrh an intihhmuh tlat tawh a. Mi fimkhur bera ngaihte meuh pawh an inveng reng thei bik lo. Natna hlauhawm an vei leh vei loh inhriatsak mai a thei si lo va, condom hmang duh lo lah a tam zawk an nih thin avangin mitin himna kan ngaih pawimawh a hun ta tlat a nih hi. Sorkarin nawhchi zawrhna hi phalrai law lawin uluk takin hmeichhiate hriselna leh Thianghlimna en dik thin sela, AIDS natna hi tunain a tawmim zawk tawh ang. Chak taka invenna lam kalpui mai hi a finthlak zawk tih kan pawm ngam a ngai ta nih hi. Bai Lalremliana Pachuau E khai, ngaihnawm miah miah thin hle mai. Awle, khati zawng kha vawiin atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thuthawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi thar leh e. Thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatute kan insawm mawlh mawlh a ni e.